Ka hming chu Immanuel Lalremruata a ni a, Tuikal South venga cheng ka ni a. Ka nu hi Lalngaihawmi hnamte niin ka pa hi Vanlalhriata a ni a. Kum 2020 khan vanduai thlak tak mai min boral san a ka pa hian ka nu hoin kan cheng a, ka pate leh ka ni te nen. Unau panga kan ni a, unau zingah hian kei hi upa ber ka ni a, mipa pahnih leh hmeichhe pathum kan ni. Chhun tur hi chuan tam khawpin ka hria. Chhun ang zawnga kan sawi dawn chuan nu te lamah pawh hei ka nu pa Rokunga hi khawbunga zaithiam thin te lo ni a. Tin ka ni te lamah maw ka pa te lamah pawh ka ni hi zai thin basic choir ah te pawh lo tel tawh thin ang kha a ni a. Mipui hma tak taka ka zai hmasak ber chu Saituala ka pa hi thawk thin a, high school zirtirtu niin. Dah chuanin kan awm pui kha ngai a. Dah chuanin Saitual Presbyterian School ah ka lut a, chumi ah chuan Teachers Day ah min zai tir a, 2011 ah khan. Kum kawmi ka niin a ni. Chuan Highland Voice kha 2019 ah khan a hmasa ber na tan Ramdang International thil a nih vang khan kan ti ve nge tih khanin ka chhungte ka hrilh a. Chhungte tak phei kha chuan an rem til tuk lo a. I khami audition lai chho phei kha chu physics kan exam lai chho tur ang kha nih vang khan marawh chu a hnuah khan kan han hmin thei hram a, ti chak tak tak a nih chuan ti rawn tia. Chuan Highland Voice ah chuanin top 5 X Factor a intihsiak tura kal tura an thlan zingah khan Kan tel ve hlauh a, kan lawm em em a, chu chu a hmasa ber a ni bawk a. A dawt leh ah chuan 2022 ah Praise Zone ah kan tel a, top 50 ah ka tla a. Chuan tuna Mizo Talent LPS in an buatsaih kha a ni leh mai, pathum a nih chu total chuan. Khami kan audition theh luh hun tur hma thla khat liam ta atang khan Kei kha chuan tel kha ka tum tawh a, ka chhungte ka la hrilh ngam lo a, chuanin a ruk khanin tel tur khanin kan thian ho circle ah hianin ka sawi ṭal a nih chu ka chhungte ka hrilh hma hian. Chuan anni khan e ti reng mai, a tha lo man tia min support khawp mai a, chuan a hnuah khanin ka nu te ho Kan han sawipui ta an nin, E tha alawm, lehkha te i zir leh dung a, i zir leh hma te pawhin chance tha lutuk mai hei zawn hitin an lo buatsaih a, i duh te chuan tel rawh min tia, min support vek a, ka ni te maw ka pa te, tuna ka pa te ka nu te nen. Chuanin chumi hun atang chuan thla khat thla khat engtin nge niang prior kan ti dawn mi, audition hma a thla khat la awm vel atang chuan hla kha kan han ziak Ṭan ta hla za za chuang fe kha kan ziak chhuak a nih chu lehkhabu ah hian a hran pain kan nei a. Chuan khami kha kan thliar hrang leh a, kan filter leh a, enge audition atana acoustic atana ṭha tur niang aw han tih ang khan hei kan filter thla leh a nih chu. Chuan chu reng reng chuan kan zir tawh ta, kan zir bek bek a, mahse musician kha ka la nei lo, kan la nei lo a. Musician kha kan han zawng a, kan han hmu hlei thei lo va, hei Kohhran thil leh in neuh neuh avang khan an lo hman lo zel a. Tuna ka musician Malsawmdawnga te hi an lo lang ta kar hnih ang vel a la awm tia khan chuan hei a full swing anga musician kim nena kan zir chu kar hnih ang dawn a nih chu mahse hma khan chu hla za chuang nei khan kan lo en lawk tawh a. Inpuahchahna kha heta tang khan a lo kal tawh a, hla thu zawng zawng nen a line by line in kan track a tikhan ka mentor Hi hranpa lutukin ka nei lo a, ka ni hi ka tet te lai atanga hei ka zai vel a, music lampangah pawh a ni basic choir a lo tel tawh zai ve thin ni nangah khan ih a ni nen hian music bikah chuan kan han kal deuh hlek a, aw a tir berah khan fam ngaih hla lampang Zalena Dar tih kha kan han sa a, chuan a dawt leh a kan sak leh tur kha mipui ten ih zawhna te pawh tam tih ka lo hria a, a kha mipui te hnena ka sawi duh chu. Kan inbuatsaih thla khat liam ta a, kan inbuatsaih bul tanna ah hianin hla hrim hrim, hla zawng zawng sa thei tur hian kan inbuatsaih a, lengzem pawh, lenglawng pawh a gospel nen hian a list hi kan siam vek a, khatah khan acoustic atana mawi tur sawi tawh ang khan ang kha kan siam kawp vek a competition atan hian. Chumi chu min lo hriatsak turin ka duh cheu a ni. Amah hrim hrim hi in lo hriat tuna in lo hmuh dan a pawh nia nga amah hi mi zet awi zawi awi lutuk chi enge in in kawm enge in kil tawi chi te hi a ni reuh a amaherawh chu hei enge youth ministry ah te children ministry ah te pawh ih. Kohhran lamah a zai nasa ve em em a, ih chuanin amah hi a taima reuh lutuk a, hei engkim hi a tih ang thlap thlap hianin amah hian a duh ang thlap thlap hian a ti peih a nih chu. Ima nen hi chuan KTP velah pawh hian hlai kan zir ho ve hnem tawh lutuk a, ben tih vel ang te pawn chuanin mi rawn bia a kar hnih vel lo awmah khan rawn inthlahrung lutuk a, amah phei chu ih capital letter pawn a ringmah rawn ziak ngam lo kha ti vel kha ania a inthlahrung lutuk a chuanin ih hla han sak tir hrim hrim hian vawi khat sakna pawh hi rei deuh lo inzir tawh emaw tih tur hian a sa chhuak nghal a sa mawi nghal em em mai zel a. A tirah kha chuan first audition ah velah kha chuan ih keimah chiah khan ka nia ih guitar nen tlawng khan a zai a, a hnuah khan ih south ami tuikawh south ami ah kan u u Daia kha kan han sawm a keyboardist tur khan chuanin a hnu lam zelah kha chuan ih u KP-a te tin Hmangaihsanga te ho khan min rawn telpui thei tawh a ni. Chuan I ima hi a hla zir reng reng hian hei keini chu kan light kan light ve lutuk a kan hla zir reng reng hi kan han zai zo chiah hi topic hi inthlak nghal hlawk a kan han nui leh nghal char char zel thei a khatiang kha ania i hla zirpui nuam em em bawk tih kha ka sawi duh a ni.